kan run lo moi la ti ka sadona tu na han zawram to pakan boy chuan kun ni at tier to kan shiveka ke mani chung kwa hian boy to ang u ke mani chung kwa Christian chung kwa kan niem kan ba hian kan tamem ti hi boy na hian lo ngai to la ta dua tin ka pa hi kan ngai chang em kan u na hian thi theya po kan ngai lo adam lo te po hian hei la ru ha chu kan theya ma se kan lau thong em ngai lo ni achan chu kan ngai sang em ka pa hi ma se kan ngai chang tur lo ka pa hi lalpa boy me lo ni boy chu eng po ti se apu in akawani chuan thil ti lai da in kal mei tur ani chu bang chuan boy in hian boy chu apu in akawta ale to don ni chu bang chuan ke ni chu kan ngai don le ya chuan kan ngai don ma se apu in akawto apu ne na to dona kan thinlung kan tha muanga kan lom em bo kan voi na ino kal hi aro pui kan tilu tuk chu ko ai oin ron soi le don thau ma se ka zai ma in lom tu ron soi be ni kan ru la moi la ti ka sang nâng chung tôi tia hian hey hi bôi một bề đi xuống in đây tụi em in chung qua in đam em mùa nay chân thấy ta nâng lên chung thì chung chân đâm xuôi lưu thoại rồi Christian chung qua lần vào trên nát chu cùng quay nghĩ lòng anh trôi về ngài lâu lùng vui in sai Christian run tung mây la thiêu đăng ang ngai to lôi lim na in zon ta chu an ran le thua yang a bu sing hun an ta thân đâm cần la lâu đi not the two cùng quay nghĩ lòng anh trôi về ngoài lâu lùng vui